Thlirtute chibai vek ule tun tumah hian thil ho te ang lang si tangkai ve tak pawimawh tak mai ka rawn kawhhmuh dawn chu a ni. Tunlaiah chuan material man te to a, tin mistiri eh rate te pawh sang tawh a, thil siam an hi tawh hma em em mai a, side table ho te pawh i siam tir dawn ila thing zai man te nen leh mistiri charge nen rinai hian kan siang teuh zel a ni. Chuvangin tunah hian material thar hran pah lei si lo a, kan hmanraw kan hmanraw chuang bang hmanga thil siam dan ka rawn lan tir dawn a ni. Tunah hian hei side table ka rawn ti lang a, hei hi keimah siam a ni a, a hran pahin material hi ka lei em em lo. Hei tuna a chung phah Dirota erawh hi chu ka naute hnathawhna an hman bang za leka ka khul a ni. A bak hi chu kan tui pipe kan tui kan bathroom vel ka fit na a tui pipe ka fit na a ih ka tan bung bang nawi a bang nawi te a ni a khang kha ka hmang mai mai a tihian side table ka siam a ni. Tihian kan hmuh ang hian a chungah dirutav hman bang kan hmang a a chhuatah te pawh aw a chhuat ti mai ang a hnuai zawkah te pawh kan hmang tho a tihian hei siam dan te a taka siam lai tih lan tur ka nei lo va amaherawhchu tlangpui thuin a siam dan a rawn sawi ang a. Hmanrua hi pipe hman bung a bang ka tih tawh kha kan hmang a tharin a hram pai a thar ka lei hran pah lo a ni. Chuan accessories kan tih a ti te eng nge ni hemi a el te hi hman bang ringawt chuan daih seng lo a ka lei bel ve hlek a tikhan a ruangam tura hi a ban te a kham phei a kham phei. A za ai ti mai ang te pawh hi ka tan sa thlap a uluk takin ka fit chhin vek phawt a ni. Char nghal zel loin a charna pangai Astra pipe charna a awm ve hi tiang hi ka lei bawk a. Tikhan uluk takin ka tan a ka chhinchhiah thlap a a lut tur chin te a sei zawng tan tur chin elah hian khawi chin nge luhna tur a pipe a hi tih kha ka chhinchhiah thlap a tikhan a step by step in ka vuah chhin vek a ni. Chuti lo a vawi khat a ti han vuah a char nghal zel chuan lehlam pang khan tan leh a tikhan a lo inchen lo thei a char hmasa lo in ka a ruangam ka din vek a ka en kual vek phawt a ni a insan hlei em a insei hlei em tih vel te kha. Thil hrethiam bik tan chuan thiam loh tur awm lo. Thing in siam dawn ta ila thing zai tir a ngai a, a nawh a lo ngai a, thing kha tam tak siang dawn lo mai ila ih thing bung nawi pawh hmang dawn ila nawh mam a ngai a tikhan mistiri tak tak siam tir a ngai tho. Tuna kan hmuh ang hian a chung tlang te pawh hei Dirota fa nia design khawlin kan Design tir leh a hrut khual ah khan hrut kual thuak thuak a khan a mawi ve em em a ni. Tichuan tuna kan hmuh ang hian screw in kan kilh vek bawk a tin A kil sir hi L in kan vuah kan zawm a kan char thlap bawk a ni tih kha kan sawi duh a tin hei a ban te pawh T in ka han zawm a screw in kan kilh vek a chuti a nih loh chuan naupang tlem an inhlei rual deuh te an awm hi chuanin an bawh rawk rawk a an hnuk rawk rawk a ah pipe leh hetiang material zang nana chu a lo che sawn ve thei a a sawi ve thei a. Kilh thlap chung pawh hian force deuh hlek a tih chuan thing ang tak tak kha a ni lo tih kan hriat a tha ang. Tikhan a siam dan tlangpui chu kan hre thei mai ang a, takin lan tir lo mai ila a chhan chu ka siamna a rei ve deuh tawh a, a siam lai video a tih lan theih loh a ni. Amaherawhchu sawi ang khanin thil har a ni lo, mipa kei ka inti ve mipa kei ka ni inti ve tan chuanin thiam loh tur thu awm lo, nawmam a ngai lo va. Tan a ngai vak lo a, thing zawi angin Ih a angle kuni a hmanga lak te pawh ngai hran pah lo a ni ti hianin uluk takin kan tan a mipa tan chuan harsa lo a ni tikhan side table pangai ah thingpui no pahnih pathum han hnuhna chhang han inchhawp nan chuan rem ve tak a ni tin khum bulah te pawh han inchhawp ila tui in tur chhawp nan te lehkhabu kha an chhiar a chang chuan mut pahin chhiar zawh han dah mai nan te pawh a zangkhai a tha em em. Tin hetiang hi a te tak te pawn siam ila chhungkaw chawihkhawm ni khual leh engemaw mikhual nei a eh dining table a kan in kil ho vek theih loh hianin a mal te te a tia long chair a han thut a mahni thleng han chhawp nan hian a remchang lutuk a ni ve a heng hi tiang hi thleng leh chawhmeh chu leng ve mai si a ah bowl pahnih khat te maw chuvangin thlir tu ten lo ching ve theuh teh u a tha a nia.